Churachandpur leh Senvawn inkarah palian, ziaktu LD Hmar. Tunlai chu he channel hi ka ngaithla nasa ang reng a, beng pawh a ti tlai thin narawh e. Ka tawn hriat rawn sawi tur hi a tak nge a thleng a ni tih kan sawi hmasa ang e. Ngaihthlak a nawm zawk nan keimah tawn angin ka rawn dah leh mai dawn a ni. Election dawn a ni a, keini pawh Churachandpur atangin Senvawnah kan haw ve a, hemi tum hian pick up a haw kan ni a, ka u hi driver a ni a, ka nau hmeichhia nen kan pathum chuan kan kal a, tlai chawi khama chhuak kan ni a, khawkar kawngah hian inkah hlumna hmun a awm a, sipai leh hel niin helai hmun hi chuan sawi pawh a hlawh thin hle mai a. Chulai inkahna hmun kan thlen chuan ka u driver chuan glass kha up vat rawh u a rawn ti a, kei chu ka lo muhil hman. Engkim chu kan ti phui vek a, enga ti nge kan ti a, in hmu ve na nge a ti leh ringawt a, eng chu maw kan lo ti leh a, min chhan hma chuan kan motor hnung chu a ri thuai mai a, mihring sang tak atanga rawn zuang hi a ang ber awm e. Ka nau nen chuan kan ṭe ring khawp mai a, ka u chak deuha tlan chu a ri ta ruai ruai mai le. A tlan thei ṭawk ṭawk a, ka u tlan chak rawh kan lo ti chul a, kan motor zawi muanga tlan chu a insawi leh lawih lawih ṭhin. Ka u chuan A hlauhawm lo a nia tiin min tawng thla muan a, mahse hlauhna chuan ka thauah chuan min man tlat tawh mai. Kawi hnih vel kan tlan hram hram ang tihah chuan kan kalna tur kawng thlang lamah chuan pa pakhat hian naupang kaiin kan motor chu a lo enin ka hria, hei tak hi ni ka hlauh em em mai chu. Patling chu fitriat vela sang a ni ang a, naupang lah chuan thuamhnaw chu a ha der si lo. Saw, mi an awm, ka ti thut a, ka u chuan en miah suh a lo ti a, mahse, chutianga min tih chhan chu ka hre chuang lo va, motor lah chu a tlan chak thei si lo, ka nau nen chuan kan inkuah a, kan khur dar dar tawh mai. Inhnem tur chuang chu kan awm lo va, an awmna zawn kan thlen chuan hmuh chian chakna ka nei tlat mai a, ka mit sir chuan kan melh hram pek a, ka rai leh ka au chhuak tuar tuar mai le. Pa fa ni awm tak ding te hmai chu a lo plan vek mai nih chu, an dang var puk mai leh nghal. Ka u chuan engatinge en kher a chu lo lutuk a lo ti a, kei chuan an hmai kha a plan vek a mak lutuk tiin kan hawi let leh hram a, mahse an lo awm tawh miah lo a nih chu. Naupang pawh khan thuamhnaw ha miah lo va, a pum pialin ka hria. Kawi thum vel kan thlen chuan kan motor chu a sawh leh dawt dawt a, a zang ta hawk mai. Kan tlan pangai ve leh ta a ni. Motor rawn zang ta thut chu kan che sual thelh a, ka u hnenah chuan engati nge en miah sui tih kher a kan tih chuan ka u chuan In hmuh hma khan ka hmu daih tawh lawm, in hlauh ka rin avangin ka sawi duh loh mai mai nih kha. Chuan kan motor kha a rik deuh khan kan phur a nih kha. Number one in ka pawt char char a, an rit em a kan tlan chak thei thlawt lo a nih kha a ti ta a ni. Kan ngaihtuah chiang a, miin thla an hmuh thu an sawi leh palian an hmuh thu an sawi a, ka lo awi lo lutuk thin kha a ni si a. Mahse, mahni ngeina chiang taka kan han hmu ta chu tiril hi a fan zak thei a ni. Haw lamah chuan zanah pawh kan kal ngam tawh lo va, khaw en lai ngeiin kan haw ta a ni. Kan thlenna te hnenah kan thil hmuh vel te kan sawi chuan mak pawh an ti lutuk lem lo. Midang pawhin an hmu fo alawm an ti a, keilah pek chuan engtin nge an hmuh ve thin le ka lo ti hram a, kei chu ka hlau lutuk nizan pawh ka mu tha thei lo ka ti thuai a. Kan thlenna pa chuan in hlau vang a ti tlat mai a, ka u chu a len avangin ka nau nen chuan kan hre chak tlat mai a. Kan thlenna pa hi ka nu te unau zinga a upa ber dawttu a ni a, Pu Mawia a ni. Pu tiin kan koh mai zel a. Hman kum deuh khan kan khawpa bike in inkhua a rawn kal a, a rawn haw lam chu in thil hmuhna hmun bawr velah khan a tawng ve ni awm e, hetiang hian min hrilh a. Hemi tum hian enge ni tih ka chiang mai lo, engpawh ni se a thil tawn chu kan sawi ange. A rawn haw lamin a nia tawn ni, hetiang hian a sawi a, Khulai an inkahhlum vakna ka thlen dawn, khulai an inkahhlum vakna ka thlen tan tirah khan ka bike chu a ri chu a chuai raih raih mai nih chu mawle. Mahse, zan lamah pawh ka tlan fo a, engmah ka la tawk ve ngai lo va. Ka bike atang chhukin ka bike chu kan check vel a, that lohna awm a neih ka hre si lo. Ka bike lah thla thum vel chauh a upa a la ni si a, mak ka tih chu ka hawi ka hawi mai. Kan check leh vel lai chuan ka hma deuh hmuh phak si lovah chuan phun mur mur ri ka hria, an tawng tak erawh han hriat vak theih a awm lo va, Mizo tawng hi a ang ber awm e. Tun ang hunah te eng nge maw an tih le? Min pui peih te an awm miah lo maw tiin kan pan ve ngawt a, ka bike lah chu a nung thei der tawh si lo. Kawi khat lai ka kal hnuah pawh chuan tumah reng ka hmu lo va, thawm lah chu a insawn zel mai bawk si. An va han kal chak em em ve tiin ka let leh ringawt a, Ka let lamah chuan ka bike bulah chuan hlim thla nge a tak zawk fiah lo ruai a thu hi ka hmu a, ka ding nghal chawt mai. Mak ka tiin ka hlau khawp mai a, zep thu a awm lo, ka hlau lutuk ringawt. Mahse ka mi hmuh chu che tual tualin kawng thlang lamah chuan a pil bo ta daih mai le. A hnim teh reng nen, a hnim tawn chet lah chu hmuh tur chu a awm miah bawk si lo. Ka ding reng ringawt a, a tawpah chuan hlau chung chung chuan ka bike lam chu ka pan leh a, ka khur ru der der tawh a ni. Ka bike chu ka han start a, a nung ve leh mai a, ka lawm kher mai a, ka tlan nghal vat a, thui pawh ka tlan hman lo. Ka bike chu a rawn hniam zut hian ka hria, a rit ta em em mai a, number one in ka pawt char char a, kawng pheiah pawh min zo tawk tawk a ni. Hmuh theih si lo chu ka phur tih ka hria, tungei nih tha deuhin min kal tir rawh ka an ti a, a sawt lo kher asin, ka tukhumah chuan a rawn thawk khum ham ham mai a, Ka rai leh a uih thang huam huam ni berin ka hria, ka uak tuar tuar a, ka tlu tep tep mai. Ka ban chuan hnung lam te chu kan vai leh thuai thin a, tumah chu vai fuh ka nei lo. Mahse, awm chu an awm ngei si a, heti hun hi zan dar sawm vel chauh a la ni a, Mang ang tak chuan ka tlan zel a, ka vanei a siamin pick up ka tawk ta thut mai. Ka bike pawh chu a zang thut mai. Pangngai takin ka tlan ta a, hemi tuma pick up hi pick up zawng zawngah pick up ka hmuh tawh zawng zawngah chuan a mawi ka tih ber tum a ni hial awm e. In ka thlen thleng engmah ka tawng tawh lem lo va, kar khat dawn chu ka khua sik a, zan lamah te hian ka tawng vai fo a ni awm e tiin hemi kawnga an thil tawn chu min hrilh ve bawk. Ka pitei pa a dam laia mutna thinah ka mu, ziaktu LD Hmar. Thil mak tak tak hi a thleng fo mai a, a then phei chu a awihawm loh zawk hial thin a, mahse a tak tak ni si hi thil tam tak hi a thleng ve a ni. Tuna ka rawn sawi tur pawh hi sawi chhuah hi an duh tlat lo mai a, tun hi kan sawi hmasak berna tur a ni hial awm e. Ka pitei phei chuan a tul lo lutuk, kan inti mualpho mai mai tiin a remti vak lo va. Mahse, ka rawn sawi lui dawn tho a nih hi. Hmul thi han ding sung sungna tur pawh a kat nawk turah ka ngai a, a chhan chu a rapthlak ve em atin ni. Ka pitei pa hi pate ve deuh hi nia, a kawlh phian mai thung. Kei nen pawh hian kan inhnial fo mai a, thil hi a intihre thei khawp a, kan inhnial hi kan inbakkaih leh tep tep thin a. A thih dawn hnaihah hian ka pitei te inah chuan a awm chawt mai a, thing rem sei deuh mai hi an nei a, a hnuaiah buhfai leh eng eng emaw an dah thin a, chumi chungah chuan a mu thin a, ka pitei ka tih hi ka pute nupui a ni tih kan sawi leh lawk ang e. Pitei kan mo a nih hma hian kan inhnial hrep tawh a, ram chungchangah a ni. Kut kan inthlak hman teuh hle mai a. A hnuah chhungkhat kan ni leh tho si a, a thih dawn hnaihah hian a pum hi na ti thei em em a, a kun leh tlawk tlawk zel a. Ka pute te inah hian ka awm chawt hi ni ber a, ka theih tawkin ka buaipui ve thin. A inthiar ngun hle mai a, thingpui sen hi a in reng tih lah kan sawi sual lo vang. A dam that lai chuan inhnuaiah hna thawk thin a, Mistiri ni ve a, a ri ve rak rak zel. Hun te kal leh hretin November thla chuan a natna chu tuar chhuak zo lovin a boral ta a ni. Pitei a lo mo hnuah hian a pa nen hian kan inkawm ve fo mai a, zu te pawh kan indun leh zauh zauh thin. A tirah chuan engmah sawi a awm lem lo. Kar khat hnuah chuan sawi neuh neuh a awm tan ta. A hming hi Pu Mawia i ti mai ang aw. Zan khat chu dar sawm a pel hret tawh ang tihah chuan ka pum chu a na tlat mai a, inthiar loh hram tumin ka ip char char mai. Inthiarna lah kawmthlang lamah chuan a awm daih si a, hlau chung chung chuan mawmbati ka chhi eng a, ka inthiar ve ta. Ka inthiar zo hnai tawh ang tihah chuan thli vawt deuh mai hi a thaw vuk vuk a, mobile phone pawh kan la kan la hmelhriat hma nia. Thli thaw chhem nge kawngkhar ka kal that vek chu zawi te te a mihringin kan hawng de de ang hian ekin kawngkhar chu a inhawng a nih chu. Mak ka ti lutuk chuan kawngkhar chu mit khap lek lo chuan ka en reng a, mihring kut bawr ang chiah hi ka hmu tel a ni. Ka hlau lutuk chu ka bing mup mup mai a, ka en ngam tawh lo va. Ka pute te han ko vak lah chu ka zak ve bawk si. Ma mipa ka ni alawm ti chungin ka intipau khauh lui a, ka inthian a hnung lah chu a ri chhen mai bawk. Min rawn hawlh chhen tu lah chu an awm leh nghal. Ka enchiang ngam tawh bawk si lo. Ka intihfai zawhah chuan ka tlan chho nghal vat a, bati lah chu ka tlan thawtna lamah a la thi daih leh nghal. In pana ka tlan chho lai chuan ekin kawngkhar chu a inkhar ri thuai mai a, ka phu zawk mai a, ka hawi let ngam ta lo hrim hrim a ni. Dik tak chuan kawngkhar pawh kha ka khar hman meuh tawh lo va, inah ka tlan lut vat a, ka thawm chu a lo na deuh nge? Pute chuan, I van hmanhmawh ve, harsatna i nei ami? tiin a aw chu a rawn thian kharh kharh a, ka hahdam sawng sawng thei. In chan turah han ngaihtuah ve chhin teh u, ngaihthlak ngawt ai chuan hlauhawm tak a ni. Engmah a ni lo ve tiin ka pute chu ka chhang ve mai a, dik tak chuan pindanah chuan mut ve mai chu ka chak a ni. Hemi zan hian engmah ka tawng tawh lem lo va, ka pitei chuan thawm chu a lo hre ve nge ni, zingah chuan hetiang hian a sawi a ni. Nizan khan i muhil thei em? a ti a, kei chuan ka muttui thu chuan ka chhang mai a, nizan khan thingpui te kha i siam rawk rawk a, i ril a ṭam ami min ti ta heu mai le, enga ka lo ti hah mai a, i muhil thei lovah ka ngai a, chhuatah te khan i vei i vei a, thingpui i siam ri te kha ka hre vek alawm, ka rawn tho peih lo mai mai alawm a ti a, kei chuan ka tho lo hrim hrim. Ka mutui lutuk ka lo ti thung. Pitei chuan, Tunge ni anga thawm thawm kha a ti ta mai a. Kei chuan, Engmah ka hre lo hrim hrim ka lo ti char char a. Pitei mak tih chu a hawi a hawiin ka hria. Pute chuan, I hre sual mai mai nih chu tiin a hau zek a. Kei chuan ka awi viau mai. A chhan chu kei pawh chuan ka tawng miau a tin ni. Kan in lamah zan hnih chu ka riak a, engmah buaina leh thil dang han hriat pawh ka nei lem lo. Inrinni zan ni tain ka hria, ka riak thla leh a, hemi zana ka hmuh hian a lawm, dam chhunga ka theihnghilh tawh loh tur ka tawn tak ni. Thenawm inah inkhel enin dar sawm pelh thuak thleng ka awm a, chumi ka en ka haw chu ka mu nghal mai a, Pute te chu an lo reh thiap tawh mai. Pitei pa a dam loh laia a mutna thinah ngei chuan mut nan lo siam diam a, hmun hrana han siam leh vel chu a chi tawhin ka hre bawk si lo. Phur zan lo chuan ka mu ta nge nge a, ka mut chu a chhuak ve tawh tho nen ka chhing chu a ni zui mai a. Zing dar 12 pel hretah chuan vawt ver ver chuan min thamin chiang lo ruai chuan ka harh ta. Ka thil sin chu ka ke lamah chuan a lo tawm khawm vek mai a, pawt chhovin ka sin tha leh mai a. Rei lovah chuan ka chhing leh siar siar tawh. Mahse, khawi atangin nge tih hriat si loh hian. Mahse, khawi atangin nge tih hriat si loh hian harsa taka thaw ri ṭuah ṭuah ri ka hre ta. Ka pute te an nih dawn chu tiin engah mah ka ngai lem lo. Ka mutna room boruak chu a rit ru hle mai a, a uap deuh churh mai. Eng emawni hian min delh tlat hian ka hria, ka tho ta nge nge a, ka pute te room lam chu ka ngaithla a, thawm hriat tur chu a awm lo va, ka mu leh mai a. Rei pawh ka la mu hman lo, Thawri bawk chu ka hre leh ta. Harsa ti taka thaw hram hram hi a ang ber mai a, inhnuai lam te pawh chu a ang zawk. Ka tho chhuak leh a, chhuat awngah chuan ka beng dawhin ka ngaithla leh a, mahse a reh leh hmak mai a, ka mu ve leh mai bawk. Ka hlau leh tawh viau mai a, hreh chung chung chuan ka mu leh a, thawm ngai bawk chu ka hre leh ta. Ka rei, ka mutna thingrem chhung ngei chu niin ka hre ta a, ka tho zawk mai a, ka hawng nghal a, thawm pawh chu a reh nghal hmak mai. Engmah hmuh phei zawng ka nei lo, mahse Pu Mawia chemte rau em em mai chu a lo awm a, ka la chhuak nghal a, dawhkanah ka dah daih a, ka mutna pawh ka sawn nghal, a tha a thlanga thutthleng seiah chuan ka mu ta daih mai ni. Ka thawmah chuan Pute a rawn harh a, I muhil thei lo mi, i thawm i thawm a rawn ti a, ka zun chhuak ka zung lawk a, sazu an awm a, min ti harh zel a tiin ka lo chhang a, ngawi reng chuan ka mu leh ta a ni. Eng eng emaw ngaihtuah chuan ka lo chhing ve mai a ni awm a, hetah tak hian a ni ka thil duh loh em em mai ka tawn tak ni. Ka harh chuan ka inhria, ka meng rengin ka inhre bawk, ka ngaihtuahna pawh chu a harh vek bawk a, inchhung pawh chu ka hmu thei vek a ni. Ka hawi kual ruai ruai a, nichin maia ka mutna thingrem chungah chuan Pitei pa Pu Mawia chu a lo mu reng mai nih chu. Ka hmu chiang khawp mai a, saisir hian a lo mu a, chiang lutuk maiin min lo en kur mai nih chu. Min la nuih sung mai lehnghal, ka che thei eih lo a, ka hlau lutuk chu ka au vak vakin ka inhria, mahse ka au ri chu an hre lo nge, Pute te pawh chu an lo tho lo va. Pute chu ka au tuar tuar a, engati nge inhriat theih miah lo te ka han ti a. Ka en reng lai chuan Pu Mawia chu a che tual tual a, a ruang nia a thuamhnaw a hak ang chiah kha a ha a, a lu an tuamna te kha a ngai vek a ni. A ke chu chhuatah hlang thlain a ding ta. Min la en reng tho va, pen hnih vel chu ka lam hawiin a rawn pen hman ang. Ka au tuar tuar a, ka pute chuan min rawn sawi nawk nawk a ni ang, ka harh ta hlawl mai le. Ka taksa chu a khamin a lo huh deuh zui thei a, ka meng da va vek a ni awm e. Ka pute chuan, Tinge, i bula hi ka awm a nia a rawn ti a, Pitei pawh chu a rawn tho ve leh, ka hawi kual ruai a. Ka tha e tiin ka thaw hawk hawk mai a, mang nge maimizial pawh ka hrethiam lo, mang tha lo deuh a ni ka ti ringawt a, ka sawi chhuak duh ta lem lo a ni. Hemi zan hian choka ka mu ngam ta lo va, Pute te khum bul chhuatah mutna siamin ka mu ta daih mai a, zingah chuan Pute bulah chuan ka thil tawn ho chu chip chial takin ka hrilh a, Mak chu a ti ve hle tih a hriat. Hlau miah lo tur chu min fuih ve sauh sauh bawk. Anni nupa pawn thawm an hriat thin thu chu an sawi ve tho va. Kei pawh kar khat dawn chu ka riak ngam lo va, exam dawn hnai a ni a, zan khat chu ka riak thla leh ta nge nge a ni. Hemi tuma ka riah chhan hi Putea zin vang ni tain ka hria, zan khatnaah hian engmah thawm ka hre lem lo. Pitei pawh hian a pa thla che tih chu a hre reng a, mahse a pa thla mah ni se a hlau ve tho mai a, zan hnihna a lo ni a, a tukah Pute chu rawn haw tawh dawn a, riahpui a la ngai si a, ka riak chak tawh lo khawp mai. Thingremah pawh chuan ka mu ngam ta lo, thutthleng seiah ka mu daih zel a, zan dar 11 velah chuan ka ek chu a chhuak leh tlat mai a, keimahin ka kal dawn nge, Pitei chu ka kai tho ang tiin ka inngaihtuah a, keimah chuan ka inthiar ngam tawh si lo, a tawpah chuan Pitei chu ka kai tho ta tawp mai a, ani pawh chuan min kalpui ve a, dawi pawh ka inti peih lo. Ka tawn ang kha tawng ve ula in ngam bik lo mai thei a ni. Ekin lah chu huan ah a awm daih leh nghal. Ka inthiar zawh chuan in lam chu kan pan leh a. Pitei chu a kal hmasa zawk a, Pitei chu a rawn ṭe thut mai a, tukverh lam chu a kawk vuh mai a. Kan hawi chho ve chu Pu Mawia ka ti tuar mai. Pu Mawia chu inchhung tukverh zawn atang chuan min lo en reng mai a, fiah lutuk chuan kan hmu lo va. Keimah mai chu ni ila ka hmu sual tih te pawn a ngaih theih. Mahse a fanu nen ngei mai chuan kan hmu a, a fanu chu a hmu hmasa zawk a la ni leh nghal. Hemi tum hian kan hmu i ti zawk teh ang. Engtik lai khan nge mit khap kar chauh a ni, a lo bo leh hman daih mai a, inah pawh chuan luh chu a chak awm lo teh sin. Pitei chu dim te chuan a lut a, tumah an lo awm lo. Choka ah pawh chuan ka mu ngam leh tawh lo va, Pitei khum bulah chuan mutna ka siam leh ta mai a, ka mu ta daih a ni. Zing lam dar hnih bawr velah chuan min rawn kai tho va, ka phu chiang teh sin. Bengchheng lo tur chuan min signal nghal a, kan ngaithla chiang a, inhnuaiah chuan thawm ri kan hre leh ta. Phun bul bul ri leh thaw hrawk hrawk ri ni a, misual an awm a nih ringin Pitei nen chuan kan chhuak nghal a. Chem kan keng ve ve a ni hemi tum hian inhnuai kawngkhar kan hawn dawn thleng hian thawm ri kan hre thei a, kawngkhar chu ka hawng thut a, Tunge kan ti nghal thuai a, a reh hian a reh vawng vawng mai. Kan chhun kual pup pup a, engmah thil danglam hmuh tur a awm lo va. Chutih lai chuan zawhte pakhat hi rawn tlan chhuak thut mai a, Pitei nen chuan kan ṭe dun chiang lutuk. Kawngkhar chu kalin kan chho va, kan mu leh ta a ni. Engmah kan tawk ta lem lo va ni hemi zan hian. A tukah chuan Putea a rawn haw a, kei chu ka riak tawh lo va. Pastor te kovin hlanna te kha an neiin ka hria, ka riah leh hmasak berna chu thla khat hnu velah daih a ni tawh. Mahse, engmah ka tawk tawh ngai lo va, thingrem chungah erawh chuan ka mu ngam ta lo hrim hrim a ni. Kan mi phur te an bo. He thil thlenna hi a la rei vak lo va, Mizorama tomato chin kan intihhmuh tir vel kha niin ka ute nupa pawh Kan khua atanga darkar khat tha vel kalah an nupain an indang ve a, heti lai hian keini hian motor 207 kan kawl ve bawk. Ka u te nupa hi an tang ve thin hle a, ka u hi mistiri niin an zuk awmna khuaah chuan an chhawr ber a ni nghe nghe. Mistiri tia sawi tur vak an nei lo a ni awm e. Ka u lah a thiamna lo sang ve phian bawk nen in sa tur reng reng hian an nghak deuh thuap mai thin a, keini pawhin kan van neih phah a, hna thawkin kan zuk kal fo mai a, a chang leh tomato hmun chung an siamah te chuan feh ve lawp lawp chang kan nei a, a changin cement uakah kan inhlawh ve bawk. Kan van neih chang deuh chuan kan theka bawk a. Ka u hi a indaih loh thin avangin pui turin kan chhuk fo bawk. Keini lahin kan khaw lamah buh hmun leh thlai hmun kan nei ve bawk a, tomato hmun pawh kan siam bawk. Buai lai chuan buai chu a thuah hnih ve duh khawp mai. Mahse sum erawh kan la lut hnem ve thin khawp a. Tum khat chu ka ute tomato lawh sa chu Aizawl lama phur thlak sak an ngaih vangin ka hnathawh lai chu min rawn phone a. Hmanhmawh taka in lama tlan haw nghalin ka intifai sawk sawk a, kan khaw thenawm lamah chuan kan motor chuan ka tlan ta nghal a, ka zuk thlen chuan tomato chu kan load zung zung a, kan zawh fel chuan chaw kan bar leh sawk sawk a, a zan a zan chuan Aizawl lama chhuk nghal tur chuan kan kal ta a ni. Highway an laih mek kan thlen chuan vai nupa hian min lo phar ding a, a seat ah chuan ka u te nupa an thut avangin tomato car ah chuan thu ve mai turin kan ti ta. Kan tlan thla zel a, tluan pawh kan tluang khawp mai. Khawzawl kan thlen dawnin zung turin kan chhuk zawk a, kan miphur te chu ka va enfiah nghal bawk. Ka va en dik fe hnuah pawh chuan ka hmu ta mai lo chuan ka u te nupa chu ka win Kan mi phur te kha an bo daih a nia kan ti a, an rawn phei nghal a, anni pawh chuan an rawn en ve nghal a ni. Tumah chu kan hmu ta hauh lo va, dik tak chuan kawng a tha a, kan tlan chak ang reng khawp mai. Mi pangngai tan chuan motor tlan lai zuan thlak hlauhawmzia chu kan hre vek ang a, bakah kan phurna leh kan din lehna inkarah hian tumah an awm lo va, kawng sira buk sak pawh a awm bawk si lo. Lo zuang thla ta pawh ni se, khawiah nge an kal tak ang le? Zuang thla tur khawpin an mawl hmel bawk si lo. Kan tawng thiam lo pawh ni sela, motor chung pawh an rawn beng thei reng si a, chutianga an bo ringawt mai chu mak kan ti khawp mai. He thil hi sawi hran ka tum hran lo va, ka hlau lem lo bawk. Mahse, kha mite pahnih kha an mawl viau ni loh chuan huai lampang hnathawh chu a nih ka ring ve deuh a, ka rawn tarlang ve a ni e. Ka fanu ka hlau. Kan pa nen hian dan thianghlim ngata innei kan ni ve a, kan par vul lai i ti mai teh ang. Bial zai pawl kan nih laia innei kan ni. Chutianga kan inneih hnuah chuan ka rai ve nghal mai a, fapa duhawm tak neiin kan hlim khawp mai. A hmingin Team te kan din a, kan pa hi sport lama tui mi a nih avangin fapa neih pawh chu a lawm thiam em em thin a. A hnu deuhah chuan kei pawh rai leh nghalin mi fiam pawh kan hlawh nasa khawp mai. Mizo te hi chu fiamthu duh hnam kan ni a, nihna hmanga inchhaih fiam leh intiel deuh kan chin avang hian mina min fiamna te chu kan nuihpui mai mai thin a, a bik takin thingtlang khuah phei chuan Fiamthu hi kan uarin kan infiam nasa thei si a, thenkhat phei chuan kan khaw fiamthu hi khawpuiah chuan a tih chi vak loh, miin min khawih duh mai ang an ti hial thin a, chutiang khawpa fiamthu duh khua chu kan ni. Kan infiamna pawh a sang thei vah vah khawp mai, chuvang chuan a haw bik ni kha zahthlak zawk a ni. Kan fa pahnihna tan fanu kan neih leh ta. Kan lawm lutuk hi kan nui deuh reng mai a, hun a kal a, ka fanu pawh kum hnih lai a vei ve takah chuan tum khat chu a awm a na a, a tirah chuan tlang hrileng satliah ve mai mai ah ngaiin damdawi kan hmuh phak tawk te chu kan han pe ve a, hun chu a kal zel a thaw chu hah tulh tulh mai a, ka ngaihṭha ta lo deuh chuan entir ka rawt ta a ni. Kan khaw thenawm damdawi inah chuan entir turin ka kalpui ta a, pneumonia nih thuin min lo chhang a, an theih tawkin an han enkawl a, a buai tak zel avang chuan Aizawl lamah min refer leh ta a ni. Aizawlah pawh chuan I_C_U ah min lo dah nghalin oxygen te an pe nghal char char mai. Chutiang chuan ni thum vel I_C_U ah kan awm hman tawk ang tihah ka fanu chu a boral ta a ni. Ka tuarin ka sun hle a, ka chhungte pawn an tuar na a, a lawmawm tawk lek a lo ni bawk nen. Mahse, a thi atanga kar a vei hnuah chuan ka fanu chu ka mang lamah ka hmu ta fo mai a. Ka mang lamah chuan I_C_U ah khan kan lo awm a, mi pawh an lo awm nual mai. Miin min enpui lai chuan tha tak hian a lo muhil sek sek zel a. Mahse, midang an hawisawn ve leh ah chuan a ka reh chu zau tak mai hian a rawn a rawn ang a, a mit te chu a kham phei thui thei hle mai a, min lo nuih vur vur zel a nih chu. Miin a an rawn en ve leh a, a pangngai leh thlap zel thung a ni. Ka mang lama min chhiat khum nasat thei em avang chuan ka harh zawk zawk zel a, ka hlau thei khawp mai. Zan khat mai pawh ni lo, zan tin mai chuan chutiang hlir mai chuan ka hmu thin a, chu a chhapah kan nupa min nel em em tu hian a thla hmuh thu chu hmaichhan ngeiah min hrilh a nih chu. Chuta chin chu ka lunglen leh khawharna te kha reh ta duak mai a, ka hlau ta em em mai ni. Mahni fate ngei mai han hlauh chu thil awm lo tak mah ni se, a dawi chi ka lo ni ve bawk nen ka hlau ngawih ngawih a ni. Ka ngaihtuah ber erawh min hrilh duh lem lo hian miin ka fanu thla kha an hmu fo lo maw tih hi a ni.